kan chang tu nu ber ka rai chu a ui crypto chuan lokai thawin Superman na bade message a ron thon te chu angai thla chumin hu chuan planet sang sanga jin kualin party na te kalin zuwa ina arui koivel mai thin karai hi a ui kryptonian chopo hian an lim dun thei le ane planet pakhat over antia chuan spaceship pakhat thi lo tum mekin churi chuan ro thi mu hil lai chu atihara anhu deuloka chuan spaceship a chuang de ho chu in chunga ron lutin anhu to pa krem a chuan thutmun rem pa in anral tuam siam chu an da na mun te chu azota ruthi po chu ron tho chuakin anu le pa te chuan until du an lo shed lok to awangin ril antum lem lo krem a chuan tho pa in anral tuam da na chu ril wat turin ati a chati lai chuan ruthi chu u na pa chuan ron fiamin ma se krem a chuan aman ro chu ron vom phain ruthi u na pa chu avom hlum der mai ruthi nu po chu thazui vele ngalin ruthi pa chuan abom siam chu ti puakin pisul ho wan long te chu ati kang ngal veka anin po chu akang ve ta ani atok jinga chuan ruthi chu achung te rong phumin ngoi rengin alo dinga kan Supergirl karai po a ui kryptonian bara zu an lo in le mek to ani chuti lai chuan ruthi chu bara chuan nun lutin ring tak hian kremale apolten achung te an tha sak thu le pubalak adu thu te chu soin an spaceship achia to thu le tan chhuana tur an zon mek arin thu asoi bok a pubalak na tura pui thei an om phot chuan apa siam chem thajit mai chu pek atiam bok ani crypto chuan karai chu ruthi pui tur chuan tima se karai ro chu aphur lo mel le mai tuna omna hmuna hian power anei lo wangte po anima na bara long ve pakhat chuan chumi zol ho chu ama mai chuan an he arin lo thu soin apa chem chu an chu sak ta dai mai chutia chem an chu sak chu karai ngai dan ani vak lo aniang ruthi chu ron puin chem po chu awalak sak vele maya chung ho tenen po chuan insual ngalin karai chu arui em awangin ache lei thei meu lo ruthi po kha tan chu alo tumin ma se mi pakhat khan alo dang tlat maya crypto chuan lo pui vatin karai te chu an tlan chu thei pha ta ani karai chuan chem chu ruthi kha pelet le in ruthi po chu alom le atuk jinga chuan karai chu Superman chuan lo kol le a omna ata kaltura ati na chu enga ma ngai lovin kongka kik thom asia ta ka chuan anin biak na chu ofin kongka a hon chuan ruthi khalo omin apuina aron dila ma se kara chuan alo uk sak vak lo pona inzui chuakin ruthi chuan karai chu akalna pi nga azui zela chuti lai chuan kremale a haute khan karai van long chu lo mu in achunga chuan an luta karai uite crypto khan lo mu in atlan phei ngala ma se krema chuan lo kablet top mai isul ho chu karai spaceship chuan an tlan cheta ane crypto chu healer hne na shroin chu nu thu soi chu ruthi chuan lo le lin sakin crypto an ka na chu tur chi khat ani thu asoya chu tur thana dam doi anei lo thu le khang mi sol ho khan an kol arin thu asoi bok kara chuan eng tia rei nge hun anei ti azo chuan ni thum chung hun ala nei thu in alo changa ti chuan kara chuan crypto chu mang tha in mi sol ho zong tur chuan a chuak ta ngal ani ruthi po chuan zui chuk ve in kalve adu thu asoya ma se kara chuan shroi atum lem lo kara chuan space bus chu ngakin ni thumatan timer a set ngal boka mithi voina akalaya crypto amu masak ber ni te chu ngai tu kirin chuti la chuan bus chu alo thlenga a chuang zui ta ane bus chunga chuan thom ron omin ruthi le alien pakhathi anlawin hial meka karai chu ruthi chantura avakal phein eng thu thu emoni hi anmani alien tong chuan avasoya ruthi hena chuan akebula abek da kha antan chuan inza lo na ani thu shilin karai chu ruthi chunga chuan alung oi lo hle chuti lai tak chuan an chuan na chu slorian rider so chuan anun suam thut maya an thu zom lo te chu an electric man ro chuan an sok mai the karai po chuan asona chu thate te chuan apve mai boka
ruthi khan dai po chu ron mu in an lak sak ve bok rom hanna nei thu karai chuan ruthi hna chuan shrilin chuta chuan ron ding chuakin paire chho hna chuan an thil ru kho le a teleportation device chu in thleng puya asoma paire chho chuan ron bei ngal ma se karai chuan a teleportation device mang chuan lo bum zelin ruthi po chuan a theidan danin a lo pui ve bok atopa chuan karai chu pindan pakata chuan an tan tir theita ani karai chuan space suit chu haka pon chu mai chu atum ta a chutia helmet a khum don lai tak chuan misual zinga pakhat chuan pon lam kong khar chu ron hongin karai chu space a chuan en vor chuak ta dor mai suamang ho po chu van longa kile to in karai ero van bo ro ga chuan ala leng del tela a thi trap to ti chuan yellow sun chuan aron chun ta hlau mai a chakna de chu nei let la in an space bus vat chan chuak tur chuan a thlok let le ta ani suamang ho khan lo bein an beina te ero alo bum zela ni engma a thlok lai chuan aron kap le a ma se ami ta tang chuan laser beam ti chuakin suamang ho ral thuam chu ati thia sakta vek mai interplanetary chu thlengin ruthi chuan an planeta khan enga tinge a chakna thekha amhan ve thei lo ti lo ngai to in karai chuan yellow sun hian chakna min pe a red sun hi chomi pa nga ya min siam le thin te in a thil ruthi chuan engwanga red sun hnuai lo om nge ani azo chuan karai chuan a power nen chuan arui thei si lowa arui du awanga red sun hnuai om ani thu in a lo chang an thlona khal tu khan an mi zon mek chan chin hre thei tur an om thu chu lo hrilin chu vele karai chuan chu mi de chu avadop ngala ani chuan planet blay anom thu in an lo chang karai chuan chung planet chu a cheme kani lom ni ati chuan chung ho chuan atomic war awanga a chiat mek thu le a chunga thil omte la tura mi tam takan kal thu le an mi zon mek te ho po an kal ve thu in an lo changa planet blay an kal don chuan karai chuan ruthi chu space suit a pe a planet blay an vatlen chuan ruthi chuan a space suit chu a phel thiam lo ni turani karai chuan lo phel sakin kunga an kal lai chuan ruthi chuan karai hena chuan an planeta ama ang midang anom ve empty azota karai chuan ama lo mi pakhat anom thu le ama chu a cousin clerk ani thu te a hril bar chunga chuan lutin an lo thlir thup mai karai te bula chuan mi pakhat thi lo kalin ruthi chu lei aron dila ma se karai chuan brigin so chung chang hriat anei le nei lo alo zo dai thung chumi chuan a thlona an hril ngot bik lo tur thu lo changin karai chuan in kutela lo chawin an nei ani phot chuan ruthi chu in nei don nia atia chuta anin kutel tanta ani karai chuan ol samte in akut chu alo eltlia sakta maya chu vele baram ho chuan silain an ron tin ngal thupa ruthi chu thuturati in karai chuan ol samte in ama chau chuan atuk zalta vek mai an dokan tluta chu bipani hian ron rem felin an ming chu melaric le balmarte an ni breaking so chung chang hriat an nei thu te an soibok chu ti lai chuan an omna bara chuan mi pakhathi lo lutin karai chuan lobo ani thu lo soin lobo po chuan breaking so zingami draw an ti chu alo zong ve mek boka ruthi chuan lobo puina chu dil mai tha atia ma se karai chuan ngei dan thalok takani tima se ruthi chuan lobo chu vapanin lobo hena chuan tumthumun an ni thu te vasoin puiturin avasoma ma se lobo chuan aking khat chaw lo khai kangin karai chuan lo in rol vata lobo chuan anin ta dewaniang a chua san ta dai ani mi pani te khan lo bele in breaking so omna an hria tak tak lo thu le an thian te ero chuan an hria thu an thrila an thian te mutur chuan an chen na an kalta ani an vatlen chuan meleric chuan lo ngak lok turati in chuti an nga lai chuan ruthi le karai te po chu an ti ti duna superman a chungchang te soi dunin karai chuan an seilen na mun an lo thu hrilin superman a chu a ta seilien ani thu le ani chu krypton a seilien ani thu a hril apa jorele le apateya superman apa ten an planeta chiatna a thlen tur thu council ho chu an hril loka ma se council ho chuan an oi du tlat lo krypton a chiatna alo thlen ni chuan jorela chuan anupui alera chu khopui laili lama hruain chuti lai chuan kalel superman an ti bok chu thlona te chin alo thlok chuak ve chi bok khopui laili an thlen chuan jorela chuan force field chu tinungin
an omna chu an planet cheme ka tang chuan a chan hin man sha ani kumre ta liam nu chuan alera chu ron ra in naute kara an neya karai nu le pa te po chu an him dun thin le karai len de nu chuan anu chuan nan namak tak a veita tlat maya ni khat chu kara chu apa bula vakalin apa chuan an planet ke cheta a khan kryptonite alo om thu le chu chuan zoin an mani chu atilhum me kani ti hrilin karai chu an omna chuasan atul thu ashila anu po chuan an na chu turzo lovin athita ani anu an voini chuan karai chu a ui kryptonen chuan an planet chu an thlo chuasan ta ani karai chuan ruthi hna chuan an chung ko chunga thil thlengte a hria thiam pui thu le phupalak na hian englim nama a thlen lo thu a hril bok karai chu midang thi thlai tur chuan chuakin phunri le in beru sarasar ri chu hria in karai an lo mu chuan an bula thuve turin an lo ti a karai chuan engtin nge brigin so omna chu an hriat bek ti azo chuan an ni chuan an fanu sarna an kidnap thu an lo hrila an fanu sarna thalak banga an tar po chu a mu a chumin hu deuh chuan karai om chu nuam lo tanin chumi te chuan karai chu an fanu thleng nan an du wang lek chu alo ni a chuti la chuan brigin so van long chu ron thlengin krema chu alo kala kara chuan aturin chu luak chhuat tumin badroom lama chuan atlan pheya a se krema chuan lo manin banga chuan tau chor mai bang chim rum khopa krema chuan soi sa in iswaji nga pakhat chuan karai chu aron pet pop maya ma se karai chuan atur in kha aluak chhuat thei pha thung ani ti chuan misol ho chu beilet ve theita in ruthi aron autak chima chuan karai po ruthi omna chuan thlok chhoin misol ho chu atuk zel zela ma se misol ho chu aron kalbel zel awang chuan ruthi chu hruain a thlo chho puita ani ma se kara chu aturin awang khan boi dewin a thlok lei thei meu lo chuti lai chuan lobo po chu aron thleng ve ta strasa chuan brigin so me cheman te chu an dana pot hrui alo sa chata kara chuan ruthi chu lo chi son lo tura ti in brigin so ten an man me che ho te chu va chu in tlan chuak turin atipa zela lobo po chuan ro chu aron ma chhun ta drone chu tlan chia tum viu ma se lobo chuan aman tange nge a sarnai po chu lo tlan chuak ve in krema chuan ron hum hanin a om zui ngal lobo pon aman tak draw po kha leya lo hnukin misol ho chuan anon kapa karai chuan lo pui vatin chu chuan lobo ril ru chu thlak tirin karai nen chuan misol ho chu an sop ta shep pani ruthi chuan krema po chu lo mu in chuti lai chuan draw po kha lobo bike chu la in tlan bo alo tuma ma se lobo chuan alo man le man ani kara chu ruthi zong turin a thlok chuak le ngala ruthi chuan krema chu anung lama tanga bei thu tin ma se alo tlo leng lop mai karai chuan lo chan him manin sarnai nu le pa te po krema chuan alo that ve ve a karai chuan ron muman ma se atlai zo to krema chu tlan chia in karai chuan zui ma se an van long chu portala lutin abo ta dai mai karai chu ruthi laka chuan alung oi lo hle a ruthi po krema laka phuba alak theilo wang chuan athim rim hle karai le ruthi chu in hil zuin karai chu van lama thlok chhoin a han au faka leilama aron thlok thlak le chuan alien ho chu brigin so te omna hril turin atia alien ho po chuan lorem ti ve mai in ma se karai lu chu an tom sak thung don ani brigin so te omna an va thlen chuan an van long chu tumin karai chu chukin an kalsan ta ani ma se chulai hmuna chuan green sun hi lo chuakin karai taksa te po chu alo na le tran to a chele theita der lo mai mi tu emo hi lokalin karai chu aron la son ta ani asuang to na chuan superman nen ani mu masak ber ni kha lo langin superman chuan a chanchin te chu a hrila ma se karai chuan kryptonian tong cheu lo thiam si superman chuan kai thawin fortress of solitude chu a ko muwa lungai lo tur le a chu helai hun cheu ani lo ti hrilin
nuam alati turthu ashila ma se karai chun a uite crypto ne na hun man run bak timna em a omin a shelo karai chu pu ka lo har chuakin ruthi khan a lo chan chuakani ruthi chuan chulai hun chu mak ati hle a ma se karai chuan anom na planet chuan ni pahnih a hel thu le pakhat chu yellow sun ni in pakhat zawk chu green sun ani thu ashila karai tan chuan tani nang mai ani ruthi chuan atong khum dana wang te khan ngai dam adila mingil nei tak le mi thatak ani thu karai chu ashil karai thung chuan tui in tu lo dilin ruthi chu tuila tur chuan dil lam chu panin dila watlen chuan begin so thom hria in abiru ngal wata ma se anung lama tang hian misol pakhat hian ron vai popin ni ko shalawin om zui ta ani ahan har chuan begin so ta ni na alo tang reng maya chulai hmuna chuan lobo po chu lo tang ve in ruthi chuan engwanga helai hmun om ve nge ani azo chuan lobo chuan thang akam thu le hunrem chang ha thu lo changin ruthi ro chuan nga harsa ati in krema chunga po balak wat chu adu le a chuti lai chuan krema te chu lo kalin khoya nge karai chu amu ti azota athi to lo mo kryptonian ho tan chuan green sunny thi na ania sin ti in ruthi chu azota inchil phot chuan ka chu azale nang che atile a ma se ruthi chuan amaya chil alo cha khuma a chu asanta ani krema chuan kat hne na chuan that tura ti in chumin hu chuan ruthi chuan kat hne na krema bula hruai tur le a hria du te chu hril adu thu asoya gat chu ta na chuan ron lutin a kut chu cheina ron phuara chu vele ruthi chuan gat chu zuan thutin atuk zal der mai tanya tang chuan chuakin lobo po chu a chhuwa ve a lobo chuan a chet bon thu hrilin an hoilet nak chuan ruthi chu ervena chuan lo lut to a ruthi chuan an ral thom dana hmuna chuan a chem chu hmu in a tum thla awa chulai hmuna chuan an mei cheman khom tele aveng tu te po chu an lo om treu mai a chem chu la in atlan chuak ta ani green sun po chu tla in yellow sun chu aron chuak ta a karai po zoi zoya ron pa ngai chhole in Superman an atom no apek chu thilti theina nei lo ma se mi te tan pui tu an ni lan tir na ani ti te chu a hre chuaka ruthi po chu an chuan a van long chung lama chuan chho zelin begin so lo in sol lai chu a hmu a abul loka switch chu koi thlak a tum lai tak chuan krima chuan ron bei thu din freezen chuan a purta ani ruthi tha atum lai tak chuan karai chuan a laser beam chuan krema chem ken tak chu avaka pa a thlau chiang le ruthi chuan lo charina vai popa switch chu vai chawin pot pakhat chu a thlok choka ruthi po a hnu thlatel nge nge a hnuwa chuan karai chu kryptonite thal an siam chap chuan anon kapa ma se engtin ma om pha lem lo ruthi po chu lo boi ve hle in hruya chuan alo in wai tang me ka karai po chuan bei chhun jam zelin kryptonite danga anon kale ta ka chuan thing thin nokin kryptonite tur chuan afan me kani krema chuan drawa chu karai thatura ti in drawan karai a tha ma chuan lobo chu alo thleng mana drawalu chu aron la ta mi mai ne karai chuan thal chu phoin krema le lobo in bei lai chuan a laser beam in krema chu avaka bleng popa lobo chuan krema chu khai kangin ruthi omna chuan a thlak thlata ani karai chuan misol ho te chu bei chun jom zelin chuti lai chuan lobo chuan a bike chu khalin anomna chu ati buak ta dur maya an chuan na van longpo chu leilam panin atla thatan ta ani karai ro chuan misol ho chu a bei zela an chuan na van long chuan le sut ma davin ruthi po azong thlamana ne karai omna van long te po chu tuya tla in krema po leya chuan azong thlave mana krema chuan ruthi chu ron mu in aron zui ngala ruthi po atlan cheve ngal karai po an tlak na tuya tang chuan ron thlok chuakin yellow sun chakna chuan atak sa po aron ti chak thar le a ruthi tlan chemek chu karai chuan ron chanin mun hima avada a vanlong pakhata brigin sau me cheman khom an la om thu chu kara shilin karai po chu ho chan chok tur chuan a thlok chhole ta ani chuti lai chuan krema le apol te chu lo chuakin ruthi chu anon huala karai po ahun taka thleng chawin an mei cheman ho chu a han chan chuaka
an tlan chhuahna tur kawngka chu a laser beam hmanga ti chhia in an chuak thei ta ani krem an ruthi tha atum lai tak chuan karai chuan ron chan hmanin krem chu che thei to lo turin a sop shrep mai misual ho po chu amal te te in karai chuan atuk zal zela a che dan po abon na ro e atopa topa chuan ruthi po chuan phubolak na hun tha ani thei ta krem alama chuan tlan phein krem chu tha atum lai tak chuan kara chuan top tura lo ti in phubolak na hian engra thama achu angai lo sin ati a ma se ruthi chuan kanun hi a chhevek to ani lo ti in karai chuan ni lowe nang anga rilu tha le thianglem hi an om lo sin alo ti a chuta zong ruthi pon achem ken chu da thla in karai chu avakwa ta ani ruthi kalken nu chuan krem chu kara chuan achem chuan vitin a thatta ani lobo po chuan lo thli rengin karai te chu akal san veta ani tur thana dam doi chu la in an planeta chuan an kir le a uite crypto po chu tam doi chuan a jackson ta ani crypto po chu lo dam to in ruthi nen chuan an lo in fiama apite hne na a chen tur thu le anin to na wanga alom zia karai chu a hrila karai po chuan ruthi atong chu alom zia alo hril ve bok an kalsan don chuan karai chuan a ba dei lom na a telve turin a soma ruthi po chu alo phur ngang mai karai po a ta chuan kalin Superman chuan alo muaka a ba dei te chu a mang nuamem ti a zotin karai chuan mang boi nuai ma se a man nom thu le a ta a chen tori tur thu shilin a movie chu a top ta ani